Ole tun truma hian mel mang om dan atanga I hrisel na lama har sat na kan nei le nei lo I nei le nei lo hria dan ka karon sei do na dar thalanga hanin en tala kami in mu dan atang te I mel mang atang te a I hrisel na a that le that lo te hria dan kha kami kha karon sei do na chuan a hi mi thiam te nan se ta ka hriat ve tho ani a chuwang chuan hei hian I tlem tal point I nangma ap tran pui nge jaka pe seya amaro chu hi 100% 100% a tran pui ang che ko thei hau lawa amaro chu lo tran pui che ni chu lo om viawanga amaro chu I 100% a 15% 17% ti ve chu tran pui nge jaka pe seya ni oleng po ni se kan sei tan leng hal menga apakhat na tan chuan Ole ichal a in green lines au mem te kha lo chi ta la chu tiang chu amani chuan chopai troi na lama har sat nai nei ti na nia sin kara thil dang ei main ser tui le tui lum chopol in zia ta la ti chuan chu I zoi zoi khan lo re thei ron in khem dan sei ni hi lo practice chin ta la chuan apani na ta chuan Ibeng athakem ibeng thak te hei allergy emo low tolerance emo wanga ni le a beng thak hi chuwang chuan psoriasis le eczema te hi vitamin D kan ta cham ti lan chuana pakhat ani ve a chuwang chuan ni eng nuaya iban le mai khu lovin ni som vel om thila chuan vitamin D tam tak ni tak cha dong thenga chuan tam tak e tran pui do che ni chuan to te ta chuan ole ichala khat arngeng om thinem ti kha lo eng no ta la chuan hei hi ko chung lam fellow wa ni theya abikin thin le pum awang te po ni theya chuwang chuan in tui in tam ta la ti chuan taksa atur om te atleu faanga thin ta na chocha thai na hring ei tam pok la chuan caffeine tel na chi ei tlem la ei mai thei tura thil pek sa te ei lo atha di pum pe thin pok ta la hi atha em ani chuan atok le tan chuan imit nuya khanin itum val dewang chi am thuinem te khalon chi le ta la imut thata yam ha tam po a khatiang tum dark circle kha ala umrang thawani chuan food and grains wang thei ni chuti ni chuan I ei le ni film khura lo ngai do na chuan bong te le huit lampang che lo la chuan dark circle chu a zem mem ti kha en role zuin wang po ani thei ni ti hria ta thapuka zuin tam lo pein alcohol hian dark circle li siam thei bok ani chuwang san tu na karon soi ta ho kha lo chin sia ta la chuan ei le na film khur angai em ya chuan tam takin ati ji amanga tran pui don chen ti kha ni ta se atot le tan chuan ole ifuna khan deu dak pats om thinem ti kha lo in chi le ta la hemi hi kan tam to ei wang emo tam lo na kan nei wang emo ani ve theya chuan h spot en tia vuna dum deuh tang tak om thina kum patu ai nom tu chuan fika khami khachu kan taksa a tur om kan taksa na pe chuak ti na ni ve ha chuan chathar lam chau ei thin tu ni ya tui in tama adum la ya khan tester oil tlem nei thin bak tu ni ya chuan in ati ziom ve do ni chuan to pe na tan chuan in mui khoro dry lips an tia hemi hi inei thinem ti khala chi le ta la ei yanin en tir chu internal dehydration ania vitamin B le iron tlak cham wang ani tu ni chuwang chuan tui in tam la chuan doctor ron thin ta la ei ma chuan tun tuma tan chuan in khati song ka le pa se tu na karon sei ta kho zong kha lo tang kai pui nge ka be se ya chuan I taksa kha lo in chik ta la
ama ro chu tuna ka rong soi ta ho khai taksam lo ni chuan lom a tha ni mai a ma ro chu taksa tuna ka rong soi tak ho kha i alo vek hring ani chuan i tuna ka rong soi kha lo sarang ta la chuan doctor ron thin te hi apaimo em mai a i doctor ron te lo in thla da lo ta la chu nangma tan i hrisela tang khanin paimo do ni po ni se ka video lo thlir tu te zong te ni zawai chunga lom thu ko soye ipial nu bial pa shet lovin mi patang me chetang biak that inayam zona pahnina ngei zong nei reng chung sia star piang ngei zon mei hi du thinem zona pathumna ngei zong voeng sa nge ikop to zona palina Kira na masuk kau ya. Kalau ni phone ni apa? Kati tu orang sok ngasih tahu orang. No. Jerika. irin thenin ngei zong dang inei le ngal thrinam zona pangana chelo deuh I hmuin I thlir zui vung thinem zona parukna kum engza ini nge ngei zong inei tran zona pasarina EXT I Beijingen zona pariatna Chapa. Anh ấy chưa khả năng xem lại đấy. Các hệ biết đó anh tin là thằng thằng pin cái xiêm thật lệ thôi à. Khả tiền chưa khả. Mấy chất thiên lung tỉ kế này chuan. Cái xiêm cho thầy tổng ai luôn.